tuifinriatah nunna bul pakhat chu ani ama ero chu engtiang poa thuk le zau po ni ma se tuifinriatah a bolhlo chak emema a chan chu mishing ten kan bolhlo kan paidan kan uluk lo wang ani zirchian na in atarlan danin tuifinriatah plastic bolhlo za somsari hi mishing te pai ania metric ton riat donarit atling to heng plastic an pai te hian ngong lian tak aneya hetiang hi ani zel chuan kumsang hi somnga chuan plastic wang hian sangha zongjong thi theidin huna anding ane tuntuma chuan plastic in tuifinriatah ngong thalo tak tak ane dante kantar langdon ane set turtle he satel thalak hi edit chop ang hlea nimasela atak tak ane he satel ming hi May West aneya kumsom ni pangaliam ta khan New Orleans a tuibol lo luan kora char ane chuti lai chuan note mai alania ti chuan bong hute boma plastic kola chuan awak luta a chuak le theida silova atak sa chan ve a chuan tangin ti hian a than nan ta ane tuna chuan ti hian a pian mang hi plastic wang hian andang lam pha a piang solta ane May hi Debbie Pearson hian a chan chuaka aman enkol chovin a chan chin hi midang te hriata pungzar tu ani bok May hi anhuwa enkol na mun thatak eco station a chuan son le ania heta hian plastic bolhlo in ngong thalo tak ane zia entirna tan man ane hei hian entir chu bolhlo pai film kur angai zia ane tuifinriatah bolhlo za somsari hi tuifinriat monga tathama se abak song chu nungchate beratanga lian ber thlengin antak sa chunga alu thung ane achang chuan huel ko chunga hian plastic bolhlo ta chu moni china hei hi anma nin an ei ani lo pon until ei te ko chunga alo om thin wang ane conservationist an antarlan danin kumsang ni sompariat khan huel pa Indonesia waw kamatang chuan plastic bolhlo sang sang keji som pathumari chu IAT mu chu ane tuifinriat thuk taka cheng thin balin huel ko chunga taknial po plastic mu chu anita a awan doi thlak hle ane engtin nge ma kan la kang kan ti chuan bolhlo kan paina mun le achar fai na kan ngai poimo ngai ane huel le plastic bag somriat huel te hi kummak ta dui somnga chuang khovela hian an lo cheng to a mishing te anom hnuwa ero an chereu na sa hle to ane June kumsang hi sompariat khan pailo 12 chu Thailand chim lama tuikonga chuan boina tok ti mo ania huel pa chuan tui hleu thei lo ti chu mo in chan chu an tuma Songkhla province mi puite chuan huel chu an boi pui mek lai chuan plastic bag panga aluak chuak ane lungchiat thlak takin huel chu athi zui ve ngal boka anhuwa apum an zain ako chunga chuan plastic bag somsari pangadang mu chu le ane plastic bag te hi kejiriat donarit ania hei hian acho ei pai toina konga harsatna asiam sak ane an soidanin kumtinin Thailand rama tuichunga nungcha zathum te chu plastic e wangin an thi thin an ti he thil thlena changa kumkhat main Cuvers big huel chu Philippines baukoma thia mu le ania dehydration le ril trama wanga thi ane ako chunga hian keji somli donarit plastic bag chu mu chu vele ania he plastic bag hi azawain bag zatni ane hermit crab lego hermit crab te hi nungchadang lam tak ania thilkor hnuai sang sang ate an cheng thina achang phei chuan thil hriat pol chang an nei thin tuifinriatah chuan hermit crab te hian plastic chu an koratan mangin an cheng thina hei hian ati thi mek ane Cocos Island Indian Ocean a hian an rin danin plastic pollution wang hian hermit crab te chu nuinga chuang an thi ton ring hei hi achan chu hermit crab te hi an thi hian chemical chu an thi ti lantirnan an taksa tang chuan a chuak thin ane hei hi boina lian tak pakhat ania achan chu chakai te hi plastic container a te hian an tanga an thi nuwa chemical rim chu
chakai dang chuan lo hre ve le in an tan na ngai boka hian an tang ve le thin ani tuna chuan hermit crab te tan hian plastic chu an tana thina thlen tulian tak anel ngot mai ani kayaker hero kumsan hi sopa ko khan kayaker nambia mi chuan sil no te ama na chan chok lai video chu a pho chuak ani a video ma sa hian sil boina tok mek chu apuya sil taksa hian plastic a siam len tam tak chu atang ani a video panhi na ero sil no te chu a ngonga link tu omin liam alo tur ve le thung ani he thil hi azai cha sak le bok video hi YouTube pa upload ni in magta dui somnga pasari chuangin an en nge nge sil te hi an harin in fiam no man ti ema mun kil khor tak tak te an phang thina hei wang hian bol lo sang sang ate tan chang an nei thina an thi pha thin ani sil te hi plastic pollution asan zel chuan an tan a hlom hle don ani plastic satli mai ni lovin kumtinin ton nuai ruk sing lia rit sanghaman na bung ro sang sang te chu tuifinriatah hian pai zia thin ani Destiny the Porbigal Shark te hi an hlom ti chu kan sha theu anga ma se risel taka nun ero an phu ve ani ni ma se la chu tiang chu ani reng haulo July kumsan hi som pakwa khan fit saria se beetle shark chu ataksa a thil thalo tak mo ani researcher le scientist James Sulikowski University of New England professor chuan he shark hi mo in thil diklo a omti a rethiam ngal ani alan danin shark hian apang para plastic invet chu alo nei renga sanghaman namhan ruwa plastic ni om tak ani Sulikowski hin asoidanin shark hi atet lain plastic hi ataksa a atanga ti chuan a than nan ta ni ati vani thlak takin shark nu hi azalen theita a hliam na tak atur ti ero a mu thei scientist chuan chanchuak lo ta se athi ngei tur thua soi researcher team te chuan Porbigal shark hi Destiny ti in a mingan saksaka a chan chu a hoisen em wang ani ti hian adam fel ma chu an en kolanga an nuwa an chuale ton ani octopus in a cup April thla kumsan hi som pakwa khan octopus plastic botola tang video chu alar tak zet diver Pal Sigurdsson chu Lone Bay Indonesia tuye chenga December kumsan hi som pariat khan coconut octopus plastic nowa atang lai chu amu ani coconut octopus hi atlang puin coconut chunga an lu tu hleya ma se hi hian octopus lu na hi adik lo zia atar lang ome video hi mi makta dui som pakhat chuangin an ena octopus chu diverin plastic kapachanga achu zalen lai chu alang ane dolphin dance kumsan hi som pathum khan sanghaman tu ten Sao Paulo tuipui kama dolphin no an chan chuak ane plastic beka dolphin no hi alo tanga sanghaman na net manga man ni in ti chuan a hnuwa tuifinriatah chuan chhuah le ane he an chan chuak lai hi video a lak ni in mi nuai riat lai in an thlir ane dolphin no chu a hlim em awangin hetia an chu zalen hnu hian lom thu soinan alam ane Indonesian mantare kumsan hi som pakwa khan Indonesian Balia mantare plastic kara tui hleu lai footage chuan mitam tak a thong hle Indonesian tuipui hi a fim em awangin diver tam takin an tlo na sa hlea ni masela tuna ero ama ang ani to haulo Indonesia hi khovel rampuma tuifinriatah plastic pai nember ania pakhat na chu China ani researcher te chuan mantare hian an ngei lo hle tian puchuak mantare hi filter feeder ania aum zia chu an thil to na piang dol mai thin ani tuna ero chuan plastic tam tak an ei to a mithiam ten an chu danin plastic an lem zat hi tui anin zat atanga chutin ni puilai chuan an dar kartin plastic them palizel lem ang ania ni masela fura ero plastic somruk pathum dar kartin lemzi ang anne mantare te hi hetiang zela an chuan
mang thei tin huna ading don ane bali hi plastic tam takin a bom to a vaukam le tuipui thlengin nimasela thil thatak pakhat chu Indonesian sarkarin he plastic tam tak ti fainan hian $1 billion dai arwam man ane kumsan hi somthi panga chuan tui chunga plastic te chu za somsari ti fai man anin be sei ane seagulls and plastic bags plastic bag hian seagulls te tan boina tam tak a thlena Canada chuan thalak lung chia thlak tak chu Michael Winzera hian ala a seagullin ama eitum tu bald eagle a beilet lai chu ala fu a chuti lain seagull hi plastic bag ka atang ane heilo po hi seagull ke ya plastic bag tang chunga athlok lai chu thla alak sak bok khovel tuifin riat le vaukom te hi plastic bag kin ati bol lo na sa to hle ane ole tun rumatan chung khati zong kha ani ye plastic bol lo in tuifin riat ati bol lo dan sang sang kan han dalan tak te akhan engkhan nge iril ru khoi veber le comment lama ilo jiak be don nia